Lei hrehawm hnutiang chhanin kan thlan loh zawk zalna lai khum pial lei daiah maw chham ang i zal tak. Duata, nangmah run chhungah ngei hian hahdam taka i zalna tur lai khum leh hlei nem a awm asin. Mahse ni e, nang zawng ropui ber pang chhunga ṭhui loh kawr fual sinin van engel var rual te nen fak hla mawi in rem tawh si. I sak ruang mawina leh i kim tlang zawng te chu chuaiin pial lei thuah riat hnuaiah zalin hringmi te khawvelah intawn ni her chhuak tawh ngai dawn lo mahsela he suangtuahna khawvelah hi chuan i hlimthla leh mawina te hian min kiansan ngai dawn si lo. Duata, kan ngaih che bang lova kan thinlai ril berah hian i la cham reng asin. Duata. He khawvel hrehawm tak i lo pian chhuah dawn khan keinin beiseina leh hlimna zawng zawng nen kan nghak che a, tunah ve thung chuan keini hi van hla mawi rem tura kan lo kal ve hunah chuan van kawlh kawngkhar mawiah chuan min lo nghak ang che aw.